Lawmawm tih boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna a ni a, nizanah khan sawi ka tum tawh a, nun uluk na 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 hi chu Pathian hian a lo chawi mawi a, sam te hi samin han malsawm em em lo mahse an nun uluk na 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 chu hei hi naupang tleirawl ho te pawh kha in entawn tur niin ka hria a, Pathian hnathawh hi ropui tak zet a ni. Hei chhunah hun hla hnuhnung kha chu kan chairman kutah kan han dah mai ang a, kan lo sawi lawk rei vak lo. Kar tluana Kristian chhungkua a ka lo zep zeuh zeuh kha kan han sawi ho leh dawn ni, kan han zir ho leh dawn ni a, pawimawh em a Kristian chhungkua hi. A bikin thalaiah pawh nupui pasal la nei tur te kan nia. A i la nei hlei nen pawh min ti mah ula chu kum 15 kal ta khan kan lo nei ve zuai tawh a, awm dan te thil eng emaw chen chu Pathian atanga dawn te pawh kan nei a ni. Rawngbawltu te ka ti mai teh ang, keini ang te pawh lo nei lo mah pawh ni mai ila eng emaw riau hi Pathian atanga dawn hi a awm thin a, chu chu insawi theihna a ni lova, chapona pawh a ni lo a ni. A thu kan dawn miau chuan au chhuahpui hei ngai thin a, chuan Kristian chhungkua tla chhe mek, tla bal mek ah hian kan la siam tha leh thei ni tih thu te kan ngaithla dawn ni. Nizana ka rawn hai lan zuaiah khan Zawlnei Isaia bung 38 ah khan chung lai chuan Hezekia chu thih ngamin a na a, tichuan Amoza fapa Zawlnei Isaia chuan hnenah a lo kal a, a hnenah Lalpa chuan heti hian a ti, I chhungte khawsak dan tur rel sak rawh. Dam chhuak lovin i thi ngei dawn si a, tiin a ti a. Jakob-a lehkha thawn nen kan han zawm dawn ni a, bungli chang 13 atang khan, Tunah ngai teuh khai, nangni vawiinah emaw, naktukah emaw, chu mi khawpuiah chuan kan kal ang a, chutah chuan kum khat kan va thang ang a, Kan sum dawk anga hlawkna kan hmu ang titute u, naktukah chuan enge lo awm dawn in hre si lo. In nunna chu enge ni, chhum rei lo te lo lang a, ral leh ta mai thin ang hi a ni si a. Kha kha ni aw pakhat hi kan chhiar leh hram anga kan inngahna tur. Psalm number ah Psalm 37 naah khan naupang chang 25 na naupang ka lo ni tawh a, tunah tar ka lo ni ta a. Nimahsela mi fel chu kalsana awm ka hmu ngai lo va, a thlah te chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo, a thlah te chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo. I chhungte khawsak dan te rel fel la, i la thi ngei dawn si a, naktuk ah enge rawn thleng dawn si a tih ten kan han zawm khawm dawn a ni. A thu thianghlim Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Hei tisa zawnah chuan kan fate kan tute in kan hnutchhiah tawh hlawm a, a kum upa lam te kan nu leh pa te ngaihtuah miah lo a ni. Motor te bank ah eng emaw chen pawisa te kan dah a, ka thih hunah eng emaw pawh lo tawk ila hemi sum hi a lo hmang thei ang a tih ten kan han ti thlap thlap a tisa zawnah hi chuan kan fate tute kan nupui te kan pasal te pawh hi kan ngaihtuah nasa a ni. Kan hlawhtling fu tisa zawnah hi chuan lehkha thiamna lamah pawh hetiang thu kan sawi avang hian keini ang te hi thu mawl deuh keng angah te min han ngai a, heng khawvel thil te chu ral mai tur a ni tih kha han hre phawt ila. Kan fate hi lehkha thiam se tiin tunlaiah phei chuan London ah te US ah te Silchar a inzirtir ang mai khawp hian awlsam teh hian kan indah zung zung tawh a, a then chu changkang inti changkang deuh rawn hlawhtling chuang lo mawi deuha kawngka an thiam tawk an chhuah a. Ha ha ni tisa zawnah chuan tunlai phei chuan heng te music an zir a, futsal an ti, MMA an tia zai lama an kal a kan tuipui vek. Keini ang hun lai te kha chuan pa football footballer ka ni ve dawn tih chuan eizawnna a awm lo. Pa BA ka zir dawn tih chuan future a awm lo. Pa chu chu ka ti dawn tih chuan engmah tih tak tak theih loh tih a ni. Mahse tunlai ṭhangthar angah chuan khawvel a lo inhawng tawh a, zaithiam tan pawn sum a awm tawh a, sum a awm lo hi an tia, kan duh ang vang mai mai nia. Zan khata sing hnih sing thum hlawh hi eizawnna tlak a nia, sum a awm lo hian han ti ringawt mai. Hei lawm Mizo ṭhat lohna pakhat kan sawi teh ang, engemaw hlek tih apiang hi ei a awm lo tih zel mai. Tlanglawn hi harsa lutuk tih te, MBBS hi hars a harsat a harsat dan hi kan inzirtir nasa lutuk a. Chu chu pawh ni rawh se thil hi kan thiam kan zei vek tawh a, an ngaihtuahawm tawh loh hrim hrim. Thi phut ta pawh ni ula pension new pension emaw old pension scheme pawh lo ni teh reng se eng emaw chen chu sum nen in fate tu te hi an awm dawn chiang lutuk a, an awm thei dawn chiang lutuk a, chuti zawng chuan kan pass vek Kristian chhungkua kan tih hi chu mahse kan fail ve na lai a awm. Heng rual hi camping pui chiah ila. Kan camping pui nasa bawk a, tleirawl lam camping hi tawngtai keini englo ah hian camping routine ah hian zai ho tawngtai rual kan dah a ni, chu chu lenkhawm a ni mai a, sermon ngawr ngawr a kal lo hian kan kalpui a kan neihpui thin a ni. Kan ṭhingṭhit tir a an zak ang a kan tia, kan han sem darh a, a hrang hrangin an ṭawngṭai thawm te an inhriat loh nan ten a ṭhen hall ah te a ṭhen anmahni ten kan ṭhut tir. Kan han kal kual ṭawngṭai ang ule te thupui kan han pe ṭawngṭai tur hre map lo te. A tha reng kohhranah kan beginner department atangin kan awm tir a, thil an zir chho, Pathian thu an zir, an puitling zel ang tih hi thu tak a ni. Mahse, a tha lai pawl angah pawh kan han kal kual leh ta deuh deuh va, puitlin hrep tawh hnu nih chu hei. Hei thahnem ngaihna a nia. Midangte kan rawngbawlna a kan thil fel lo va hmuh, va sawi fel, va sawi rawn sawi chhiatna a ni lo va, hei hma kan sawn theih nan a ni. Nula pui tawh KTP Kohhran angah pawh an rin ngam tawh. Thupuang tur te in a hei chu tual upa tan kan awt tawh tih anga kan ngaih te pawh puitling han kawm ila puitling zet si, an titi pawh mawi em em si. Keini ang hetia Reverend Chanchin Mawian a sawi ang deuh khawi kalvat hnuaia harh ve mai mai kha nia min tih ang deuh kha ai khi chuan a nawhfai pawh i nawhfai hin ni. An manners a tha a, min biak dan, rawngbawltu min lo hmachhawn dan ni se khawvela zahawm ber a maw intih te awl. Kan han thlir leh deuh deuh a, le YRC a ni maw khitah hangi lunglen tlang a ni maw camping na mahni lawkah retreat kan neihpui bawk a khawi khawthlang lamah le kan han tia aw Lalpa ka Pathian tawp hmak an phun ser ser a an phun ser ser a tawngkam thiam deuh hlek chuan chham tur ngah deuh chu zahthlak te an ti mai. Nu leh pa te tana tawngtai ngaihna hre lo, chhungkaw tan pawha tawngtai ngaihna hre lo. Chu nu leh pa te chuan tisa zawnah chuan ka sawi dawn, heng zawng zawng hi tawng chi hrang hrang ten thiam tawh. An zei, an fel vek, an smart em em vek tawh. Nakin zela kohhran enkawltu tur, Kristian ram ti si a enkawltu tur engtin nge kan tih dawn? An thla te chawkhawn ka hmu ngai lo va tia, thlarau lamah hian kan ro viau chho ang tih chu hlauhawm khawp mai. Nova kha Pathianin lawng tuk rawh tih khan khawvela lawng lian ber tuk rawh pawh ti lo a, khata thuruk pakhat chhiar chi la mak khawp mai. I nupui a tia, i fapa te nupui te. Nga ti lei tu te nen a ni mai a fate kha i thenawm te i kawm chhak pa te chhungkua pawh rin lut zel a ti reng reng lo a ni kha lawng tuk nah khan chu chu mahni in en ila ngaihthlak der loh tum ila beng chhungawng lo ila nga ti chu dik lohna lai rawn sawi hian ngaihnawm loh duh nia che chhiatna rawn sawi la nui leh hawm hawm thei tho si. Tiraw, Kohhran te chu kan insiam thatna hmun tur a nia, kan in englo kan thlarau dinhmun siam thatna hmun tur a nia te thu tak sawi la mai mi chhing daih zel si. Hei chu dik lo deuh a ni. Heng hi kan naktuk te an ni. Nang leh kei chu kan la thi dawn. Tiraw nang ni in nunna chu enge ni chhum rei lo te anga lo lang. Kan fate kan rochan te hi tawngtai dan zirtir teng u. Bike an khalh chak em em a, an exam an pass in thil tha ber ber kan pe a. Scooter atangin bike atangin pawl 12 pawl sawm an pass chuan an duh engkim hi kan tih hlawhtlin tir a, an incheih ha fashion te kan sawi lo an tiang te chu khawvel in a ken tel a nia, engemaw chenah lo englo ve pawh ni se pawi reng reng lo. Hei ni kan insiam thatna tur chu nu leh pa te, nutei te, pate te kan pawimawhna tur chu a KTP a inhmang lai te kan pawimawhna tur chu. Pakhatna chuan chhung inkhawmna ah heng hi inzirtir a hun a ni. Maicham bu chhiar liam puat a, chaw bar teuh leh a, hmanhmawh deuhin inkhawm turin kan kal leh a. Nileng a school kal te, college kal te, hna kal te kan ni hlawm. Heng hin heng Pathian thu i hrilh teng u. Mami mama biakin hawnga inneih kher tur. Sex hi Lalpa duh lo zawng a ni, nupui pasal neih hun atan tih te. Hei chu speaker hna a ni lova, pastor ho hna a ni lova, upa ho hna a ni bawk lo. Hnuah hian a chhe ber hi min hlui vek a, Kohhrana rawngbawltute an tih tur an ti lo. Corruption free kan ti. Heng ho hi nakina politics rawn khel tur an ni. Sorkar hnathawk tur an la ni. Tah chuan Mami ei ruk hi sual a ni. Lalpan hlep ruk a rem ti lo. Tih chhung inkhawmna kan sawi tur a ni. Tlak duah an ning heng ho hi. Tiraw, ka nuin lo ngaithla nizana kan sermon ngaihnawm a lo ti khawp mai a, tha ka ti khawp mai a. A dik lohna kuva chi nei ei tum tum a, hei hrilh ngei ngei rawh nu ho kha tih ama thiam loh ngei pawh. Sangpui khu tha riau a nia duhna. Hei pahin nu ho kha hau ngei ngei rawh. Zu rim te an rawn nam haw in, Kha i pa in a hria ang tiin zep pui suh se, an pa te hlap tir hrep rawh se, chu chu Pathian thu ni. Bible in vawhlum dawn si lova tia lo. Mahse tunlaiah chuan kan fate hi an soft a nia. Khawi hmunah nge kha hei kan team ho hian hria. An rawng thil fel lo awm te hei revival chuan enge siam that hna kan thawh na lai hi awm a, fel lo lai deuh kha ka hmu a, an secretary hi ka hau a ni. Nikum thil a nih chu. Hei in live a in record a lo en a nih chuan harh nawn awn awn rawh se. Thil fel lo lai te kha ka zilh zeuh a, tawngkam na pawh ni lo a ni. Zan leh last sermon hnuhnung berah khan a rawn ding chhuak a le. A pa pawn min hau ngai lo va, a nu pawn min hau ngai lo va, speaker in min hau va a rawn ti mai. Zilh lo fa nih hi zahthlak. Chu chu nia Kristian chhungkaw siam thatna vawiin an rawn inkhawm hi Pathian remruat. A KTP lam pawh kar leh a nupui nei tur a maw na kum kum kuminah nupui nei tur ten awm a nih chuan hei ni kan nupui te kan pek that theih ber present chu zantin mut dawna tawngtai dun te Tunah pawh a kum upa lam ka nu leh ka pa rual te chhungkua ah pawh chin fel tur tam tak a awm. Hmanzana kan sawi tawh angin i fa te i tu te dangman thu tak chu i hre chiang ber. Pathian thu a an tui leh tui loh hre chiang ber tu chu nangmah i ni. An inkhawm taihmak hi a lawmawm a, Kohhran hi kan hmangaih bur tur a nia, a zawng zawngin kan inpe tur a ni. Mahse room-ah ina an awm a, an awm dan in hre chiang ber. An khaw lo e tih lam ni lovin Bible an chhiar ngai loh zia hre chiangtu in ni. An fianrial tawngtai an neih ngai loh zia hre chiangtu in ni. Nakin lawka Kristian chhungkaw din tur kan ni. K3P graduate, K3P tanga pass chhuak hi chu hei tunah pawh nupui nei far te kan awm a lawmawm. I nupui hian i tawngtai lai hi hmu fo rawh se. Naktukah enge thleng dawn i hre si lo, i la thi dawn ngei si a. Chu chu ni, kan tu leh fate tan chu kan han sawi zo chiah nang a, kan han inhau ni se Pathian hmingin. Hei te hi ni chham pawh ngai lo, Lalpa kei chu pa ho tan pawh khan tia ka sawi rual ni se, Lalpa kei chu i thuah hian ka sang lo, ka hre ril lova tiang mai hi ka ni a. Mahse, ka nupui emaw ka pasal, kan fate leh kan tute kan thih tawh hnua lo la piang tur te thleng pawh hian khawngaih takin nangmah hian harh tir ngei ngei la, nangmah leh a kohhran hmangaihtu, nangmah a piang thar chiang a siam la an thih hunah Vanramah awm tir ngei, i bulah awm tir ngei ngei ang che tih tawngtai ngai lo hi kan van tam. Chu chu kan ti tur a ni. I la thi dawn. Sum tam tak chu hlu dah tha mah rawh kha kha pawimawh zawk. I fa leh tute vanram an luh kha pawimawh zawk a ni. Tam tak chu chu ei dawhkanah kan sawi tawh kha. Upa ho engtinge kohhran hi an mi tam zawk hi tunlaiah thalai tam tak hi ngatinge kohhran an rawn hnaih duh lo kan tih chuan pakhatnaah chuan an suahsual vang hrim hrim, an peih loh vang hrim hrim a niang a, pahnihnaah chuan kan chaw ei dawhkanah hian kan pastor leh upa ho te relna, kan kohhran hmeichhe hruaitu, pavalai hruaitu, KTP hruaitu te relna hi tam em alawm. Kohhran hi damna hmunah an ngai tawh lo va, pawnah music nen a tel tho a, kohhran chhungah pawh kekawr bul nen, t-shirt nena Pathian fak han tam tawh zia hi tha an inti em em mai. Kan fate tute hi kohhran ah kan hruai lut ngei ngei tur a ni. Hmanzah kha ka sawi a, a tawp lam hnaih ila ka sawi nawn leh duh. Ka pa chu Kristian a ni lova, mahse an sakhuana a rinawm a. Nichin ka rawn kal hma thleng in a lukhum var nen a a kun thei tawh lo a, a thuthleng plastic chair senah thu in Ka va hrilh lawk ang e zan reiah bak ka rawn haw si lo ang a tih ka va tum a, kha kha ka naupan lai atanga ka hmuh a ni tlat a, nghet em em mai a, tah hian min tur tlat. Tawngtaina nun kan sakhuana kan rinna chu in ang tawh miah lo va ni. Ka pa pawn a ti lawm le mawle. Ka pa chu duh leh mi tam nangni pawn min hmuhsit sak mah ula tih theih ka nei lova, ka pa pa dang hi khawvelah Lalpan min pe leh tawh ngai dawn lova. Mahse kha a lo pawimawh zia chu ka nun min khalh ngil phah a. Hmanlai kan naupan lai tlai kan awm lai te pawh zingah ni chhuah hmain a bung bu kut kut tawh a, zing dar sarih vawi hnihna chawhnuah dar khatah a ti leh a, tlai ni tlak hmain vawi a tawngtai leh zan mut dawnah dar riatah a tawngtai leh ka thinlunga bet tlat chu i Kristian dan a va Mosolman awm ve pawhin ti mai thei. Ka thinlungah hian ni khata Pathian hma tawngtai hi a lang tlat. Mahse, kan lo thei reng bik lo va. Chuta min tuh pakhat chu hei hi ni. Hosakna te ti mai teh ang. Sum te ka duh ve vek tho. Tunah pawh hian hetia rawngbawla kan chhuah a. Kohhran ho khawngaihna kal tlanga lawmman kan lo dawn te naute nen kan han insem a, tlem ka chan ve te. Kei pawh khu Ramrikawn Rural Bank ah khuan a tam emaw tlem emaw hi ka khawl ve hram hram a ni. Ka thih hunah ka u fate ho in a tam emaw tlem emaw pocket money an lo neih atan eng emaw tan tal pawh an lo hman ve te a tihna chuan ka dah ve nasa a ni. Hei motor ka rawn ken te pawh ka u mama fapa hmingin ka dah a ni. Nakinah khalh tur a nei lovang tih thleng pawn chu ka zilh ang cheu chu kei pawn ka ti ve tho a ni, ka ti lo a ni miah lo. Mahse hei ka ti thin. Nangmah an hre lova Lalpa Sunday School ngaithla chiang ro aw in van neih zia chu. Sunday school pawh an kal lo va, lehkha an thiam, mahse Lalpa thlarau finna an nei lo va. A thu deuhna nia nia aw, kohhrana inhman loh hi lehkha thiam theih a fin loh thei nia, lehkha thiamna chhuang viau kan lo awm takin lehkha thiam deuh mawl deuh hi ka hre hnem em mai. Lehkha thiam tur, Pathian ṭih bawk lehkha thiam nih tur a ni. Chu chu ka ṭawngṭaina, an ṭhian zaho ah pawh an titi pawh mawl ang. Lalpa sawi awm leh awm lo pawh an hre lo. Nunphung an hre lo inah hian broiler a chu em chu ka cham lo va, broiler em chu broiler khung khuan kan khung deuh a dik tak chuan len khun tum em em vak lo. Mahse hetah an hriat phak loh hian hei ka sawina chhan chu Salim Zothanpuia elo lampang ni lovin e, kan rawngbâwl tu rawih chuan tian a ti ve thin a ni maw? Kan ti ve teh ang tih rilru kan neih theih nan zawk a ni. Ringtu chu kan thil tih dan kan inhrilh tawn tur a nia. A then chu nu leh pa tam tak a ngaihna kan hriat loh vang te pawh lo ni, hei i harhna lo ni se. Chu chu Lalpa an la thiang a. Kei hi ka awm tawh loh phei chuan ka hrisel lo ve bawk nen min la thut ta la hei nizan mai te, nizan hmasa kan tawngtai te a ni. Ka inchhuan ve na chu ka tit mai teh ang. Ka la thi ngei dawn si a, he thu hian ka rilru hi la lutuk a, ka chhungkaw khawsak dan hi rel fel ka duh a ni. Chu chu mihring atang chuan ka han thei lo. Ka inkhawm lauh lauhin hmu nasa, ka committee an hmu a, rawngbawla kan chhuak an hmu a, damlo tawngtai rawn kal ka tawngtai sak lai an hmu a, an thinlung rilru Krista lamah hian ka hruai thei thlawt lo. Chu chu Pathian tum pawh ni lova niang, midang kutah a dah niang. Ka thi thut thei. Mahse pian thar tir ngei ngei ang che. A pu, an pu sakhuana hi an bulah ka sawi chhe duh si lova. Ka pa hi ka hmangaih em em a, i pu rinna hi a dik lo, a dik lo hul hual a ni tih te hi Lalpa ka sawi ngam bawk si lo. Nangmah chin i ti harh thei a, tin an thih hunah hian thih hun an la nei dawn. Lal Isua hmingin khawngaih takin hei tal hi mal min sawm sak rawh. Ka fate ho hi vanramah ka lo kal hmasa nih pawn i bulah min awm ho tir ang che tih hi. Chu zawnga tinge ka sawi? Khawvel kan lo hmu tawh a, nawmsakna kan lo hmu tawh a, eng a ni lo tih hi kan hre chiang a. Chu chu pension tha ber ka hlui theih chu kei chuan khawiah mah sorkar hna ka thawk dawn lo va, khawiah mah a crore crore hi ka nei ngai dawn bawk hek lo va tih ka inhria. Mahse pension tha ber ka pek theih chu Bible in min tiam chu An thlah te chawkhawn ka hmu lo a ti. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Rinawm taka ka lo thih ve leh rawngbawla mi sawi chhiatna karah, dotu karah, hmuhsitna karah rawng ka lo bawl ve na hram hram. Lalpan mal a la sawm dawn ni tih hi pension tha ka pek theih ber. Chu pension chu i tum teng u, pek tum teng u. Ka awm tawh loh hnuah ka fa leh ka fanu pasal te pawh vanram an luh theih nan. Ka fanu pasal hi Pathian a ngaihsak vak lo tih in tam lutuk ka hria. Thlarau hriat tirna hi nasa em tunah pawh hian i mak pa zu heh deuh kha a, i hming nen ka rawn sawi lawlh dawn mawn le. I mang ang ru ve tih ka hria ka mak pa pawh hi. Nova khan chhandamna lawngah khan a fapa te nupui te tia i fanu te pasal te pawh huai lu a ngai a, ui chu chu kan nei lovang, ui kan changkang lovang, kan in hi a te bik, chu chu ni lovang tih mai maiin in tar tha ka ti. Hei hi ni Pathian thu chu kan la thi ngei dawn a kan chhungkaw rel fel ang u. Nanga rel fel theih a ni tawh lova tawngtaina atangin a ni. Chuvang chuan ha u, he chawhnuah hian tawngtaina kan fa leh tute tan, kan pasal, kan nupui te tan tawngtaina nun hi inher nung leh teng u. Kan tih tawh loh hmanzana kan sermon kan lo thihsan tawh keimahnia thi lek lek Kha ti nung leh rawh a tih kha. Ti leh teng u chhungkua ah pawh chhungkuai kan changkang tawh a tawp tak tak nan chhungkua hnehna puan te pawh hi ka hre ngai tawh lo kan naupan lai khan ka hre thin. Chawlhhmuna kan awm tirh pawn ka hre thin a reh duak tak. Kan changkang tawh lutuk. Chhungkua hnehna puan mahni deuh Hagi lunglen tlanga kan han be thelin min rawn chibai hlawlh a, enge in rawn ti a tia kan tawngtai ve a, ka thei kan chhungkuain kan riak lut a tia. Khatiang te kha ni a ngain. Chuvah chuan Pathianin chhungkua ngai pawimawh a, a fapa hmangaih em em Lal Isua Krista kan chhungkaw dam nan kan fa leh tute kan pasal nupui te thih hunah vanramah kan awm theih nan leh kan dam chhung pawn thu awih taka kan awm theih nan sawisak a ni Kraws ah khan a rawn thi a ni tih kan zir ho a ni. Ho u ti ang u, i harh ang u. Kristian chhungkua dam lehna tur chu ni. Tin, nu ho pa ho te kan fanu te a bikin pasal an neih dawnin tawngtaina nen he ka makpa tur hi makpa tlak a ni dawn em? Ka fanu hi Krista bulah hruai thei dawn em tih hian buai zawk teh ang u. Chumi hna thawk a, an hausa lutuk a, an thlah te chu chu mi te chu an ni a ti fanu hlim lo kan tam zia hi. Chutah chuan har ang u, engkimah hian Pathian rawnin bul i ṭan ngam leh ang u. A thu kan sawi Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Ni ṭawngṭai ang. Zofate chhungkua hi tihdam i duh leh a. Chhung tinah hian Lalpa Republic vengah bikin tun chawhnua rawn inkhawm zawng zawng te chhungkua ah hian i thlarau thianghlim Lal Isua hmingin lo thleng thar rawh se. Chhungkua ah Lalpa nangmah hmangaih tharna, nangmah hnena Lalpa tawngtai rualna te kan neih leh theuh theih nan kan rilru thlarau hi min tih harh sak mawlh ang che. Sawi tur tam awm. Mahse Lalpa a tawk i tih chin chu tawk a ni mai a, kan lo mut thluk san hi a tam tawh em em mai a. Lalpa tisa zawnah tunah khan kan sawi zo va, nang pawh ni ngaithla i hria a ni. Tisa zawnah chuan kan hlawhtling em em vek tawh, kan zahpui awm lo a ni. Mahse kan lo kalkan tawh zawk chu kan fate, kan pasalte, kan nupuite, kan tute, kan thlah lo la awm zel tur te. Thlarau nun hi zawk hi ni. Lalpa chu chu tih tak zetna i duh a, khawngaih takin chung te kan ngaihtuah phak leh theih nan thlarau kan hmangaih ngawih ngawih te kan chenpui te kan thlah te an thlarau kan hmangaih thar leh nan kan rilru sak tak hi Lalpa min tih nem sak bawk ang che. Nu leh pa, pi leh pu te, thalai te pawh ni tawngtaina nun kan neih theih nan i thlarau thianghlim kan mamawh a, tunah hian i thlarau thianghlim Lalpa kan zavai chungah hian lo thleng mawlh rawh se. Naupang ho zingah hian Lalpa zun serh lamah bawk nei an awm a. Hallelujah Amen Lalpa zun zawng a na tih an awm a, rim chhia a chhuak thin bawk a, a inhria. In thlarau taksa Lal Isua hmingin damna lo thleng mawlh rawh se. Ek kawng a harsatna nei kan awm a, damna Lal Isua hmingin lo chang mawlh ang che. Chuapah, thinah, ruah, Lalpa mitah, bengah, sam a ni maw, lulei a ni maw, vunah a ni maw, Lalpa kalah eng pawh kan taksa ropui tak i siam a harsatna nei zawng zawng te. Hallelujah Amen tunah hian Lal Isua hmingin damna lo thleng mawlh rawh se. Khawngaih takin Lalpa i thu kan sawi zawh tak kha kan chhungkaw tan, a ngaithlatu tan, a sawitu ngei tan mal min sawmsak ngei ngei ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.